Pathian samsoi bong sarina. Lali ka chu reng pui ti anga ril rumet pumi ani lova nu lali tak ngai zong tlang zong zong ni ani an kho tlang wal nei ki menen ani neya pom rei deuh ani nei nuwa po pa pakhat chauh an hringa chu la chu mi ang mang lo song noi deuh hi ani a lali ril ru chu a hrom hle mai thina thian te zing ong po nuam ati lo song noi rual pui te aya noi bik mo kati ang nito ang nilaw kati ang ka song noi so ani ama tak phei chuan in chuan na chang a hrilem lova milep chia nula tlangwal kuma ma ani tak sarau ka chang hrilowa in ti bol no ching mi te chu panaw lawah hian an bui ngil duh lo bik ani ti a hre thiam lova avan duai na chu chanto khorel van duai na satli a angai mai ani chanto khorel ti kha pathianin kan chanto kan mani chanto la alo ruat sa kati ang kha chanto khorel chu ani upa ho chuanin nula tlangwal kunga taksa ro na chang hrilo kati anga milep chia kati anga si hnipte mo kati anga sex lama in phal rai zong zong ni ang te khat falam an tluang duh lo ang te ani mo chu wang chuan lali po kati ang mi alo ni awang kanin ka wang ka aniang fanawa mal somna adon lo na chan chu ti ka ziak tu po hian ngai dan ani a kati ang nula tlangwal kunga kanin taksa te ro tur mo in phal rai zong zong lo tur tina ani chu lali pasal nei ki manawa chuan tleiron ngo deuh sapan lam hnar hul sang deuh ret ro thanzawi a awma a mela chhelova anung changa tha a mihlim thei tak ani boka mi ngai san a hlo em em a ulali nen chuan an fe dun thina thian dun ang mai hian an in khawm ngeia thu chang eng enge mo an soi dun nuam thin an kom chakte chung zinga chuan mi thloi naupang te fa pakhat neia kir leh chiar kung a awma a tleirawl chhuah hlimah tlangval a ngaia an in neia a hrisel thei talowa chutia in thin leh na chu an ni a tlangval ngai tlangval laka chi sual nani tichuan tlangval laka a chi sual a nawa paia tichuan in neiam a che erei in nei lo khanin a hrisel lo na wang kana in thin leh na ni chu ni khat chu nei ki mate lawm zuin lova an fe a lali le thanzawi chu an pahnih chawin an lova an fe dun thunga thanzawi chuan a ulali hnena ka chiar kung hrisel lo na hi a pasal nei hmal tuk wang ka ani ang te ro a ti a chutiang ni dawn ni hrisel lo na chu van duai wang ani ve mai a pasal nei hmal leh hmal lo lam thu ani lawang eng ti zia a chutia ti nge ini lalin a ti a manzana kan wai me in khomna ziripa an ko primary zirti tu ani a in nupui pasal nei thu a soya in nei hmal tuk that lo zia a soi tel nuala a thu soi chu ka pom zawng tak ani eng thu te nge mo a soi le soi sual le chi te ani chuan min han hril ve te lali khana te ani thanzawi chuan soi chuan le chi ni te lu le a nupui pasal in nei hmal tuk chu a that lo na kong chi hrang hrang a awm a ti a taksa bawng hrang leh ro chuk tawh a puitling tawk hma a leisia in pasal a nei chuan hrisel lo na an nei duh a a bikin chhawh chak lo an vei duh a a taksa thang zel tur pawh kha a te tlen phah theia fa an neih ngal lo chuan a pui nih dewa fa an neih ngal mai phei chuan an nih tur ang an phak lo deuh zeu thin ani a ti thani chu a mak ve ka lo hre ve ngai hlek lo a sin a that lo na dang enge soi ala nei ti in zawt zela a soi deuh teuh mai ma se ka hrakim tawh lovang no pa in nei hi thil nuam hlir ani lova kan in nei hian hriawm tam tak kan nei tel thina chung hriawm na lo thleng tur te chu tuar chhuak zo turin taksa leh ril ru a puitling tawk a ṭawla puitling tawk nga in nei ten hriawm na a lo thlengin an tuar chhuak pih thin lova an in thin leh mai thin ani tin mipa in nupui kan han nei hian an mawina ka rei lo te a chuai leh dawna pa an han nei anga an chul rap rap mai dawn ani tih hriat reng tur ani chu hresa in an lo chhiat deuh hnu pawh a sit leh mai lo tur a ril ru in siam sa a ngai ani
kan nu pui te an nan moi zel kan du chuan an thum nu kan ngei to pui tur ani pi thu te asoya chu tiang lam thu chu tha tak tak asoi chak mai asoi chawng thiam lo zawk ani kalai paragraph kha ta sang nga pathum le nga le na kha nu pui pasal in nei ma lu pui the dan an sui te te chon khalai kha an sara zia tur awan soi dik te reng em pasal nei te hi nuam pro clear em makalo te ro ka she omalo tam zok dai maya mesia in sel una an mang do ati po su oi le mai chia ko sel una po hi chu tiang wang su ani ngei ta kang ka ti til mak ta ka ni chu mo le ko zong tak ani thani nang kun ma kan pasal nei tur hi lo ngai to ching to nga yem engtik ka pasal nei nge itum ti in la lin than zak ya zota ngai to pi su ngai to ve boka ma se ka man ho lem lo man zana kan je ti pa chuan america rama an entiana chuan som ni tling ma pasal nei ai chuan kan ulama pasal nei te an ho tling zo ka pension an claim zo ti a som pasal chak pala ni a asoi nu a phei chuan som ni tling nu nge ya pasal nei atum de khat ani te in wai me in khonga anjer te pa soi tu thu soi na rin ru a ke sia le tun ma rin ko a pasal nei awan mo lo thu u chu a shilla som ni po kala ma ta kan tu na ngai to chuan mo ma chi ki han pa te u ta nga travel college in kal bi e ben kal langa ka vel chok ka ani a ma se hetla an hun la ya ka chon sikul te an gal ngai lo kan ti ka kha wang kan an hun lai ngai to chuan som pasari po kan a bol vela te po kanin pasalan nei me chen to na sikul an kal lo ram tang rual te an lo ni a lowa an fe a kum som pathum vela chuanin ulat an she chana lo lama kanin na tokin an chor po ka te am khan ani awangin kum som pasari bor vel ka te ang vela te kanin ani nei mai chena tan sai po kum som ni kada om to viau to ka te ani chumo ka te hun la ya ka chuanin sikul tin kan lo na to an ni awang kanin ani nei ma ne mo to nang la ya chuanin kum som thum panga te kum som thuma te nei tlang lon de ner to a ta sikul te kan lo kala engemaw te kan lo zira kha te kanin pasal kha kan nei ma pat lo ani kan zirna awang te khan ani kuna chuan ka te anga inpal nok kha om lova zirna awanga ni lak lo kha om lova na thokin ni kan ram lam ana an ko lo nei khan e jan na berani asikulan kal lo awangin na thok nei rolan ni khan na an thoka kun som pathum som pani vera tang khan te khan ram lam ana an thok tar sara te khan nula dan sia ka te ang ka ani maya ka hon khanin an ba in nei ma em te po kai lo te nei te an hun lai ang zel khan ani te ki sha tu thani pasal nei iman ho lo zong in film pur bia wang che mi pa hi zong an mak pa me sia in dan kan thiam lo ni chuan mi ti mual pho mi ti mual pho po hi an nia lo ania wan mai te an chi le hala kan soi tak sia ko mi po hi dik tak chuan pasal nei du re nei ani hlei le an lak lo a nei lo thei lo min an in siam ani nei ta mai nei kha nang zong thil ngai to da ri te i thiam hi tu laka ma in ti lak lo tum lo bang che tha takin omla pasal tha tak inei don nia ti in lali chuan thang jawi zo film pu taka om turin a fui sak zawan lak lo ki ka mi pa ang bal laka khanin chiar ko ngi kha lo che swal da si a ti chuan na wa pai ta a nawa pai wang kana lak lo in nei lo thei lo bin fa khan nei lo chuan so ni don si a son fa kha son ni tir ka an che se chu mang chuanin an in nei ta mai ti ngani thanzawi chu a urali ne thanzawi chuan a urali ne na ka u nang ka u nei ki mane na in du ma hian na izong in chan nge in lo nei man te in hui chung in zota chung te an soi ngai lo ve i ui na po ang sin te in la ling changa chu tiang chu ti ko chang an soi do na ling takin an inform train YM inform zana zerti do pa tu sei chuan thanzawi ril ru a ne in a hruai na sa hle maya atan chuan zerti na so le lo ling tak ani a nulat langwal in kom na hian in nelu tu ka thalo ania
hmeichhia leh mipa chu kan taksa a dang lama inno takah chuan tumlu ang taka awm theih ani a chu chuan sual a hring a kum khaw awm dan tur fel lo lama siam tu ani mihring kaw sak dan a ti hniamin a ti khawlo zo vek thin lim taka inkom tur ani ngei mai ani ngei mai a innel dan tawk hi ama tha mawi taka anun tur ani tia sawi phei chu i he lovin a hmang hi a anun hmang ngil tu atan tran pui tu tha tak a tling kalaya paragraph to ber kha ale tlangwal inkom mai lu tu ne lu tu pui thei dan an soi te ti chuan khalai ka zia tur ani kha zong kha bung sari na chu ani a harsa le harsa em tur kha omin ka shelo wa in sha lo le zo toi nei chuan dik lai po in zo thei reng kan ti to kha mo kha zong ka bung sari na chu ni e pathian samsui bungriat na indo buirat thlak tak chuan ma ason zela ni tinin si paisang tam tak an boral ruak ruaka nu le pan te ne na an omna chin in chapak to lo no pang dom tam tak rilra min an wang waya mun tam taka hripui aleng si indo na chu kumkhua re le to om mel pui na nang si lova engtika nge alamuan le don tu man an chapak lo japan ho chu an chak kher maya barmaram zong zong po an da zo ta feka india ram bung chen khat an lut to a chuti laya zoram din mun chu ader thong ema ti chang ra la phei chuan mi tam takin ram hnuai a awm hmun an beng bela an buh nei chungte an thukru a trial ral lama lai pui ri le pumpuak ri te chu chuan a rawn hawr dup tupa ina anuam lupa rama awmin in lam an ngai to bok si a chang phei chuan japan ho khosung an lo lut ti in lo lam mi an ral khel thul thlaba reng rengin chu mi kum chu man ral ani a biak ina le fian rel tong trai ri chu a thum chura kan rama japan an lo lut lovang ri a lo soi tok la o lo ma se chu pi ang shillo na chu nge ring ngamang tongwa sarkar chuan nor puya an thlau ve ta a japan ho chu an nor le ta a kum sang ka japan somli le panga phawang anai to a america tlangwal thon sipai major cloud eternally an sarkar siam chwa atom bom thar chu ogas ni ruk ni takin chaklam panin a thlo chho pui ta veng veng maya japan ko pui pakhat hiroshima den na han hmang ta a chu mai chu do tok lovin a pahnih na chu ogas ni khwa ni takin nagasaki khwa an thla le paru maya japan sarkar chuan tor chwa zorwal ni donin a shelova she tak chungin an tlawng thu chu khuvel hriat an puang chuak ta ani chu ogas ni som pali ni tak ani indo pui alo re tak wangin indo na an salman te an in chua saka singapore ko pui japan saltang ho po in hlim takin ma ni ramlam an pan pahloma mizo sipai japan saltang ho bin aizo ko pui an lo ni chu ni dang lam tak ani borsa ho bin moi le ro pui takin an lo muaka borsa ho bin moi le ro pui takin an lo muaka pangpar thian ok tira lim takin dor pui khulai an phang zela ni zong zong mi chu an chung a fu a tlatam tak an chan chin sha to lo mi ti ang mai a chung khat le leina ho bin an lo su na mi tui tam tak an lo sen to nate an ni a chu tia dam taka an lo chwa le tamai chu a lo em mai reng pui dor hang chuan a dor atun japan sel chuak sipai ho le muak tu te dor pui khulai ron pang chu a lo thlir ve saklia mai lo thlir ve saklia mai zong ani a ma se azon an pel phei deuh hnu chuan reng pui chu tharau hmu ni awm tak hian a ming phoka a reng a sana a awm dan pa ngai ang rengin awm thei ka hlek lo maya japan saltang chuak sipai ho zinga chuan a duh lai chung buang ani awm tak hi a hmu a lo ni a hlat deuh awangin a mu fiah thei lova zakai a mi pui tlan khala thei pui lera lon tak hi ana pa ma se chuti chung chuan mual an liam ta ani chuti chung chuan mual an liam ta ani chumi zan chu am hil thei lei thei lova hun kal liam hu te a ngai to chuaka sipai pakhat kal liam tur a beng le a tukhum a hmu minaran ang lo tak kha hmu sian a chak lu tuka chong buang a lo ni hlau sela a ti a angai to na se tula ni nge ya arin azwal tula
anu ni thum chung lai chu dora akal ve mi khwal hmel a mi mei de renga ma se a thum ang hmel pu chu ang thei ta lo chong buang a chu alo la thibi o zo lupa sipai pakhat kal liam tur beng le tukum a mu kha a beng le a tukum ngei hi alo ni a ma se reng pui tan chong buang kal liam tur beng le tukum mu chu a to ka ni engwai nge e jak tu hian reng pui tan chong buang kal liam tur beng le tukum mu chu a to ka ni ti kan chanan sei ti ikalo om ta ang se khoi shina chuan a sana chuan reng pui tan chong buang kal liam tur beng le tukum mu a to na chan chu reng pui atakin chong buang nei kan lo in hmu ni se han in ma sonin han in hote renga han in bia po ni sela reng pui chuan pasal a lo nei to a mo mi nu pui a lo nei to awangin engma sona om to lo in la in chong buang pon lo du em po ni se reng pui pon lo du em po ni se reng pui kan pasal a nei to mi awangin chong buang a tan chuanin nei chi ni lo reng pui tan pon nei chi ni to lo chu wang chuanin he tu siak po po hian reng pui tan chong buang kal liam tur beng le tu mu kha a to ka ni tiani mo ani nei thei do don chuan lo wangin aizol ani khat sau a chama por sa pin kuli pakhat a pe a kholam panin kal dun ta a san khat an ra no in a tok so a tok chu fang na an khowai do tu ten an in mu a chong buang an hi kha ani si amak ati ema athe tu an asya dan le atu an tuar na sia song song tu sia takin an sila ama hian le ka thon hon rim chang ani man lova kholama mi te chan chin sia lok na eng ma nei lo kholama mi ten chan chin eng ma sia lok na an nei lo chu ta ami to ho po chuan thinu ho le ang mai an in ngai ani chan chin eng ma ka in sil na kham a om lo wang le ka in thun na hun po ka om lo wang ka nga an khomi te na vai dor om jan chu I an kho atang ai zol ron kal kha vai dor ro ti mo an thil ma mo vel cha khai ti an non lama ai zol an non kal thin kha vai ka dor te chen mo kami ron kal te nen kan chong buang ka in mo a mi thi to a ria ka an ngai se ka ta mo ko makan te ema a thi tu an shet an tor na dan te khang zong zong te kha han sila ma se chong buang ka ro la dam ran se a thi to nu holi ang ria ka khan an in ngai te na ni chung mo ta hianin kuli ti kha a ta a kuli chu puak phur ni ta a tu na in chat thiam dan to rang chuanin he mutria kan ti ang deuh hi mo mutria kan ti ang kan ni a por sap khan kuli ka an nei ta an ma mo engkim por sak tu an tong ho vel kha te na ni tu na ton mutria kan ti ang deuh hianin michigan motor te la lo wangin an bungrok mi ho sa deuh te mi nong deuh te kan tong ho vel por torin mi kan roi chin kan ka kuli chu ani thumna lo sul horwalin an khwal chu alo ta chu ta chong buang anu lom ja chom shim tonga han soi pia thiam chi ni na lang lo alo nu tuk chu cha ya trap le re thina an veng te ho chu an ina leng lo khopin alo tlan khoma ma kan ti in an lom pui ema than si te chung chuan la an lo don to a mi kha tlang wal alo ni to a atlai leng chu man mo takin ina lo lu ta kanu ka u chong buang kha alo thi le nem alo ho a ina mi an kal hoi mai in oi lo chuan ba en ve ra u chong buang a tak tak ve an thria chu lo takin chung te sila an chung in an hlim ema than si ngin klom le za don thei bek lo a to thei bek lo wa so e siam po ngai to chang lo win chong buang a te in lama kal thuaya chu ta mo si bai a hin buk chu an bula lo om ni shi om a shi om de zong ma ani ma se a thalam ani a an mit tui chu nunga ipang ani lova lom tu bang ani zo kha nuin a zui ngal thuaya an om dan tu singin amang emo ati hial mai atuk chu zir top ni ani a uza sha ngan alai sin ti a ko khoma tu po ho chu se zong atira in ni a se chal lian pui mai an ta
ama pu za sang chu chung buanga thi thu an hriata amang an lai takhan to than mi ten an len puya pathian thu le tharau khovel thu ten soipui thin chu ta tang chuan Christian te pathian chop lo chu thlamwa dang khovela omlo ni ti aron chiang ve ta a chumini chuan pathian fak kin ni leng in an zai khoma asakai ka ni ai khan an hlim na thuk zo ka him le lo takin taksalam roi le tharau lam roi ki lo ta ani chong buanga thakhat vel om lo chuan tan chini adam lowa a fe thei lowa chong buangan adam doi ron hon chu an en kola zoi zoi na chuwa ve ta a adam khol chu dong chuan ni tinin anin ko ma thuko chang an sei do na an hlim thei hle maya ni khat chu an thlam ram thing an nau nen an bok khop tho an sei chuwa ka an hoko ula atum ang poi na sei hlei thei lowa a in ti tlop lupa rin lo tak maya a thi thu lo thang atwar na siate alu son shom tilu tu choi thei si lo na tho tuina reng nei box si lo chumi awanga min an en tleu dan chu zoi te in sei ke wa chung thu te chuan an in du na te chu ating de so ka du tu sa bang taka thil om thei do na alana bangin singirel ro lim le a chung buanga bula chuan khosika nat po alo shi om mang si lova ai ne huna phei chuan in kata an omanga a thluma al in an in don to anga chuti huna chuan shi om na reng om thei to in aring lo in rin sana ni a chi le a thianu le roi te in khom bang chu an ina an lu du na tab chaka veng dang pani pa pani lo thu ve reng chu an bo a dan danga po a le ngai hle lo eng du a lo le ve te mel nge an ni al rolin aro ke thianu chu ke thlak ta nuya atu ji na chuan singi pa in an chei lai bokin ni sana in leng kan ne ya chung bonga te an lo lenga eng tin nge kan chanang le ti a chung ko in ron khom na an ne ya an ngoi de thapa chingi eng tin nge ingai ti in angai dan le hringai lo ni om takina pa chuan a zota in thu aniang chu ti in a chang satli a ka u chu ka du lu tu ka ne yang ti mai ta che min an chan khalang che anaw le hnu chuan lo ti thuaya an chung ina han nui le dara anu chuan ani te take ka du ti mai tur lom ni chu ina lo ti a ti chuan in nei chu arem lo na eng ma reng om lova tho tan ni zinga palai lo kal tinen chuan le khat tar an re tu ta ani ni som pangana eurala ani som prok na chu tho le ni ani ni chuak amoin gwara tiang pu maya tu chuan e khama chuan dan pangai ang lo takin biak in dar lo ri a bel darik nuai lo te chuan nula e thlang bal wal te chuan biak in an ram thleng hala no pang tam takin an silu du boka thutna te chu omze nei takarem fel ani ta pastor lo lang ding chuaka pui thu takin unaw to eu heng mi te pani hi pathian mi nga in nei tir turin kan in khom ani in nei na hi a bol in shrenga u pathianin ipa ama chawa om hi a thlove ama than pui tur a khop pui om mi siam sak te ang ati ti le an pani chuan ti sapung khat an lo ni to ang ati ti sia ka ni a ti in ati tur ron tran chuaka kan si tin lunga chuan lom na le zana in cho pola athina phuta pa ti chuan dam chunga tlung ro pu chu pathian le ko shan ma chuan in tiam ta ani chong buang le than si te chu ko shan dan thiang ni min takin an in nei ta pathian in asom to chu mi shin chen su se pathian sam su an ni si a chumini ya chuan du sak na hlu ber chu kum tirin an oma ni tina an bola om an ma ni fo thin tu te ngei po in chu ni a chong buang le than si te chu mi thar le tin num tharin an thira moina bek tak an nei wangin nom an ti em theu maya ni take nula e thlangwal thurwal ko shan ninga moi taka in nei hian moina bek reu chong an nei ani bur se pathian in mal som na in andam chu bur mo se wa tlang pile ko shan du sakna re ro chu pathian in chang ngei lon si a chumini chu lim le nuam taka pan ani a chungbu ngai than si te tan chuan chumini ai ro pule do om su khovel hun in ra hian her chuak to lawang
that tak le to takin in kim pe fel ani ta in chen to lo turin an dam chhung ataan an in nei ta a an in do le hmanga ina pung ser ro se khan song kha ani a kha bung rian chu ani a ni tur te kha om neuh neuh a kan ti to a loma chuanin pahnih pakhana kan ti to a kan thil fiah neuh nual to a tichuan pahnih na kha pahnih na pathum na pali na kha mahni a chhan theih ani khang kha notebook a in ti anga panga na pawh kan ti to a paruk na pawh ha tichuanin pasarih na kan ti deuh nual to ani kha ani chuan pahnih na atanga pariat na kha kha zawng kha tih turin notebook a in ti to chuan tih nawn a ngai lo panga paruk pasarih pariat kha kan ti deuh nual to khang ala ti ve lo in awm chuanin pahnih na atanga pariat na thleng kha tih tur notebook ah khang kha nei vek tur kha in lo copy anga in lo ti ve vek tawn nia.
Pathian samsui bungriat na indo buirat thlak tak chuan hma sawn zela ni tinin sipai sang tam tak an boral ruak a nu leh pa te nen a an awmna chin in shephak tawh lo naupang dawm tam tak rilṭa min an vangvai a hmun tam takah hripuii a leng si indawhna chu kumkhua re leh tawh awm hmelpuiin a lang si lova engtikah nge ala muan leh dawn tum man an shephak lo Japan ho chu an chak kher mai a Burma ram zung zung pawh an la zo tak vek a India ram bung thenkhat an lut tawh a chutih laia zoram din hmun chu a der thawng em em a tui changralah phei chuan mi tam takin ramhnuai a awm hmun an beng bela an buh neih chunte an thukru a tiau ral lama laipui ri leh pumpuak ri te chu chuan a rawn hnawr dup dup a ina awm a nuam lova rama awmin in lam an ngaih tuah bawk si a chang phei chuan Japan ho khawchhung an lo lut tiin lo lam ami an ral khel thul thlaba reng rengin chumi kum chu hmanral ani a biak ina leh fian rel tawngtai ri chu a thum chur chura kan ramah Japan an lo lut lovang ri a lo zui tawk la ho lo mahse chuti ang hrilhlawhna chu tungerin ngamang tangwal sarkar chuan norpui an thlak ve ta a Japan ho chu an nor leh ta a kum sangkha Japan somli leh panga fawang an hai tawh a America tlangval hlawhna sipai Major Cloud Etherly an sarkar siam chhuah atom bom thar chu ogas ni ruk mi takin chhaklam panin a thlawh chawh pui ta veng mai a Japan ka pui pakhat Hiroshima delnan a han hmang ta a chu mai chu duh tawk lovin a pahnih na chu ogas ni khua ni takin Nagasaki khua a han thlak leh paruk mai a Japan sarkar chuan tuar chhuah zawh rual ni dawnin a hre lova hreh tak chungin an tlawm thu chu khuvel hriat an puang chuak ta ani chu ogas ni sawm pali ni tak ani indo pui a lo reh tak awangin indona an salman te an in chhuah saka Singapore ka pui Japan saltang ho pawh in hlim takin mahni ramlam an pan ta hlawm a mizo sipai Japan saltang hovin aizo ka pui an lo luh ni chu nidang lam tak ani borsap hovin mawi leh ro pui takin an lo hmuak a borsap hovin mawi leh ro pui takin an lo hmuak a pangpar thian ok tira lim takin dawr pui khawlai an pang zela ni zong zong mi chu an chunga a fu a tlatam tak an chanchin hriat tawh lo miti ang mai a chhung khat leh leina hovin an lo suna mitui tam tak an lo sen tawh nate an ni a chutia dam taka an lo chuak leh tamai chu a lo em mai reng pui dawr hmang chuan a dawr atang Japan sel chhuak sipai ho leh hmuak tu te dawr pui khawlai rawn pang chu a lo thlir ve saklia mai zong ani a mahse a zawn an pelh phei deuh hnu chuan reng pui chu tlarau hmuh ni awm tak hian a ming phawk a a rem a sana a awm dan pangai ang rengin awm thei hlek lo mai a Japan saltang chuak sipai ho zingah chuan a duh lai chung buang ani awm tak hi a hmu a lo ni a hlat deuh awangin a hmu fiah thei lova zakai anga mipui tlan khala thei pui lera lawn tak hi a nap a mahse chuti chung chuan mual an liam ta ani chuti chung chuan mual an liam ta ani chumi zan chu am hil thei hlei thei lova hun kal liam hu te a ngaih tuah chhuaka sipai pakhat kal liam tur a beng leh a tukhum a hmu minaran ang lo tak kha hmu sian a chak lutuk a chung buang a lo ni hlau sela a ti a ngaih tuah na sa tula ni ngeia a rin a zual tula a hnu ni thum chhung lai chu dawra kal ve mi khwal hmel a mit mei deuh renga mahse a tum ang hmel pu chu a hmu thei ta lo chung buang a chu a lo la thibi o zawng lova sipai pakhat kal liam tur beng leh tukum a hmu kha a beng leh a tukum ngei hi a lo ni a mahse reng pui tan chung buang kal liam tur beng leh tukum hmu chu a tawk ani engwai nge ziak tu hian reng pui tan chung buang kal liam tur beng leh tukum hmu chu a tawk ani tih kan chanan sawi tih ikalo awm ta ang se question a chuan a sana chuan reng pui tan chung buang kal liam tur beng leh tukum hmu a tawk na chan chu reng pui a takin chung buang nei khan lo in hmu ni se han in ma zawnin han in hmu te renga han in bia pawh ni sela reng pui chuan pasal a lo nei tawh a maw mi nupui a lo nei tawh awangin engmah sawnna awm tawh lo in la in chung buang pawh lo du em pawh ni se reng pui pawh lo du em pawh ni se
Chureng pui kan pasal ani to mia wa wangin chong buang atan chuanin nei chi ani lo reng pui tan pon nei chi ani to lo chu wang chuanin he tu siak po hian reng pui tan chong buang kal liam tur beng le to mu kha ato kani tiani mo ani nei thei do don chuan lo wangin aizol ani khat sau achama por sa pin kuli pakhat ape a kholam panin kal dun ta a san khat an ra no in atok so atuk chu fak na an khowai dor tu ten an in hmu a chong buang ang hi kha ani si amak ati ema athe tu an asya dan le atu an tuar na sia song tu chiang takin an sila ama hian le ka thon hon rim chang ani man lova kholama mi te chan chin siat lo na em anei lo kholama mi ten chan chin em ma siat lo na an nei lo chu ta ami to ho po chuan thinu ho le ang mai an in ngai ani chan chin em ma ka in sil na kham a lo wang le ka in thun na hun po ka lo wang ka nga an khomi te na vai dor jan chu I an kho atang aizol ron kal kha vai dor roti mo an thil ma mo vel cha khai te an ron lama aizol an ron kal thin kha vai ka dor te chen mo kami ron kal te nen kan chong buang kha in mo a mi thi to a ria ka an ngai se ka ta mo ko makan te ema a thi tu an shat an tor na dan te khang zong te kha han sila ma se chong buang kha ro la dam ran se a thi to nu hole ang ria ka khan an in ngai te na ni chung mo ta hianin kuli ti kha a ta a kuli zu puak phur ni ta a tu na in che thiam dan to rang chuanin ei mutria kan ti ang deuh hi mo mutria kan ti ang kan ni a por sap khan kuli ka an nei ta an ma mo in kim por sak tu an tong ho vel kha te na ni tu na ton mutria kan ti ang deuh hianin michigan motor te lo wangin an burok mi ho sa deuh te me nung deuh te kan thong ho vel pur torin mi kan roi chin khang kha kuli chu ani thumna lo sul horwalin an khwal chu alo ta chu ta chong buang anu lom ja chom shim tunga han soi pia thiam chi ni na lang lo alo nu tuk chu cha ya tap le ri thina an ven te ho chu an in a leng lo ko pin alo tlan khoma ma kan ti in an lom pui ema than si da chung chuan la an lo don to a ral mi kha tlang wal alo ni to a atlai leng su man mo takin ina lo lu ta kanu ka chong buang kha alo thi le nem alo ho a ina mi an kal hoi mai in oi lo chuan ba en vera chong buang a tak ve an thriat chu lo takin chung te sila an chung in an hlim ema than si ngin klom le za don thei bek lo a to thei bek lo wa so ei siam po ngai to chang lo win chong buang a te in lama kal thuaya chu ta mo si bai a hin buk chu an bula lo om ni shi om de zong ma ani ma se a thalam ani a an mit tui chu nungai wang ani lova lom tu wang ani zo kha nuin a zui ngal thuaya an dan chu singin mang emo ati hian mai atuk chu zir top ni ani a uza sha ngan alai sin ti a ko ma tu po ho chu se zong atira in ni a se chal lian pui mai an ta a ama puza sha nga chu chong buanga thi thu an sia ta amang an lai ta khan to than mi ten an len puya pathian thu le tharau khovel thu ten soi pui thin chu ta tang chuan christian te pathian chop lo chu thlamwa dang khovela omlo ni ti aron shi chiang ve ta a chumini chuan pathian fak kin ni le ngin an zai khoma asake ka ni ai khan an hlim na thuk zo ka lim le lo takin taksalam roi le thlaraw lam roi an ki lo ta ani chong buanga thakhat vel om lo chuan tan chi ni adam lowa a fe thei lowa chong buangan adam doi ron hon chu an en kola zoi na chua ve ta a adam ko chu zong chuan ni tinin an ko ma thuko chang an sei do na an hlim thei hle maya ni khat chu an thlam ram thing anaw nen an bok tho an se chuaka an ko ula
atum ang poi na soi hlei thei lova a in ti tlop lupa rin lo tak maya a thi thu lo thang atwar na siate alu son shom tilu tu choi thei si lo na tho tuina re nei box si lo chumi awanga min an en tleu dan chu zoi te in sei ke ba chung thu te chuan an in du na te chu ating de so ka du tu sa mang taka thil thei do na alana bangin singirel ro ling le a chung buang awula chuan khosika nat po alo shom mang si lova ai ne huna phei chuan in kata an manga athuma al in an in don to anga chuti huna chuan shom na reng thei to in areng lo in rin sana ni a chi le a thianu le roi te in khom bang chu an ina an lo du na tab chaka weng dang pani pa pani lo thu ve ren chu an bo a dan danga po a le ngai hle lo eng du a lo le ve te mel nge an ni al rolling aro ke thian no chu ke thlak ta nuya atu ji na chuan singi pa in an chei lai bokin ni sana in leng kan ne a chung bong ate an lo lenga eng tin nge kan chanang le ti a chung ko in ron khom na an le a an ngoi de thapa chingi eng tin nge ingai ti in angai dan le hringai lo ni om takina pa chuan a zota in thu aniang chu ti in a chang satli a ka u chu ka du lu tu ka nei ang ti mai te che min an chan khalang che anaw le hung chuan lo ti thuaya an chung ina han nui le dara anu chuan ani te take ka du ti mai tura lom ni chu ina lo ti a ti chuan in nei chu arem lo na eng ma reng om lova tho tan ni zinga palai lo kal tinen chuan le khat tar an re tu ta ani ni som pangana lorala ani som prok na chu tho le ni ani ni chuak amoin gwara tiang pu maya tu chuan e khama chuan dan pangai ang lo takin biak in dar lo ri a bel darik nore lo te chuan ula etlang bal wal te chuan biak in an ban thleng hala no pang tam takin an silu du boka thutna te chu omje nei takarem fel ani ta pastor lo lang ding chuaka pui thu takin una to eu heng mi te pani hi pathian mi nga in nei tir turin kan in khom ani in nei na hi abol in shreng o pathianin ipa ama chawa om hi athlave ama than pui tur a khop pui om mi sem sak te ang ati ti le an pani chuan ti sapung khat an lo ni to ang ati ti sia kani a ti in ati tur ron tran chuaka kan si tin lunga chuan lom na le zana in cho pola athina phuta pa ti chuan dam chunga tlung ro pu chu pathian le ko shan ma chuan in tiam ta ani chongbuang le than si te chu ko shan dan thiang ni min takin an in nei ta pathian in asom to chu mi hring chen su se pathian sam su an ni si a chumini a chuan du sak na hluber chu kum tirin an oma ni tina an bula om an ma ni fu thin tu te ngei po in chu ni a chongbuang le than si te chu mi thar le tin num tharin an thira moina bek tak an nei awangin nom an ti em thep maya ni take nula ithlangwal thurwal ko shan ninga mo taka in nei hian moina bek reu chom an nei ani bur se pathian in mal som na in andam chu bur mo se watlang pile ko shan du sakna re ro chu pathian in cha ngei lon si a chumini chu lim le nuam taka pan ani a chungbu ngai than si te tan chuan chumini ai ro pule do om su khovel hun in hera hian her swak to lawang that tak le to takin in kim pe fel ani ta in chen to lo torin andam chu ataan an in nei ta a an in do le hmanga ina pum se ro se kan song kha ni a ka bung rian chu ani a ni tur te kha no wa kan ti to a loma chuanin pahni pakhana kan ti to a kan thil fi ana nual to a ti chuan pahni na kha pahni na pathum na pali na kha ma ni a chan the ani khang kha notebook a in ti anga pangana po kan ti to a pa ruk na po ha ti chuanin pasare na o kan in kan ti deuh nual to ani ka ani chuan pahnih na atanga
pariat na kha kha zong ka ti turin non buka in ti to chuan ti non angai lo panga paru pasarih pariat kha kan ti deuh mual to khang ala ti ve lo in om chuanin pahnih na atanga pariat na thleng kha ti tur non buka kha nei vek tur kha in lo copy anga in lo ti ve vek ton nia